mizo Thawnthu chi hrang hrang karon chiar kara hian Naupang Thawnthu ngeinom tak tak i mizo Thawnthu ni lem lo ma se Naupang lom zawng tak tak te chi hrang hrang ron ti chhuah ka tum dawn a in fa te in nau te in lo ngei thlak tir ve thin dawn nia tin ka channel te hi lo like a min lo subscribe sak zel turin karon ngen bok cheu ni kalome zanena kan Thawnthu ngei thlak tur chu Ruby lalfapa Prince Ruby ti ani man lai hian Brahman pa ra thei tak mai hi a oma kong khutak maya akal lai chuan le a hian thil tle deuh bar hi a hmua achara a han en vela lungsen wat mai hi ania mak ati ang renga a ipte a akta a ti chuan akal zela nakina chuan vaimim zorna dor hi a lo thleng ta a chu Brahman pa ra thei tak mai chuan ril tram zia te chu hriain a lungsen chhar kha a hre chhuaka vaimim zor tupa hnena chuan a vaimim nena thleng puya a dila chu vaimim zor pa chu mi fel tak mai hi a lo nia chu lungsen a han hmu chuan lal hnela keng jok turin atia ka dora ka thil nei zong zong ai po in a hlu ni a lo ti saka Brahmin chuan a lung chu lal in a kenga lal pa hmu adila Prime Minister chuan a lo phal lova ma se angen ngol em awang chuan le a thil hmu tir tur chu a hlut em awanga a man pawh chiar mai thei ani lo thu te a soi chuan dalpa a hmu chu a phal sak ta chauh ani chu long chu snake stone ni in ruby ang mai a sen lingwat mai hi ania chu wang chuan lalpa in lo hmu chuan Brahman he ruby lung thleng nan hian engzat ngei du a lo tia Brahman chuan lalpa ke kapum hno por na khop ani mai ka rila tram hle mai sia a han tia lalpa chuan ani theinang le chu ai chuan a hlu zawk na sa hle sia a tia asum da khom na tang chuan cheng noi khat ron la turin atia an chiara Brahman an pek chuan him takin akal ta chu ta lalpa chuan lalnu akova chu long hlu chu da tha turin atia hetianga hlu hi khovel khoi hmuna ma adang om lo ani ti in him taka da tha tak tur khan le ngun tak chuan a hril ta ni lalnu chuan von him ngei tumin chu long hlu chu puanin uluk takina fona thingrem ruaka da in mun hia akal hnan tatlat a ti chuan chu ruby snake stone chu kumsom pahnih chung te me chu thingrema chuan kal hnan ani ta a vikha chu lalpa chuan lalnu hnena ala him ani ti ka chian theinan ruby kha min han en tir te tia lalnu chuan chabi la chhuakin thingrem chu an honga ma se ruby chu alo om hau lo mai a aya chuan tlangwal tleirol takle min tha tak mai hi alo oma lalnu chuan hman hmo takin thingrem chu a chin le a engtin nge lalpa hnera chuan a soyang ti angei tuan na sat tamaya chutia angai tua lai chuan lalpa la chuan muang a lo ti em maya a chhehlo hnela chuan engwanga lalnu chu ron muang em nge ni vashe tur chuan a tir ta a lalnu chuan chu chhehlo chu thingrem chawi chuak turin a lo tir ngala lal le midang lo thutna chamber ah chuan chhehlo chuan a chawi chuak ta a ti chuan a chabi chu lain lalpa hma chuan thingrem chu a han honga chulai lo om ho zong zong mak ti tur chuan tleirol hmel tha tak mai chu a lo chuak ta maya lalpa chuan tunge nia khoya nge kalung hlu kha ti in a han zota tleirol chuan ke hi ruby lal fapa ka nia abak chu isha tur ani lo ti in a changa lalpa chu thinarim ta lalina tang chuan a hna chuak ngala masela hno chhuah hmain chu tleirol chu a in ve nan sakor le ngun hnama pe a ti chuan a chhuah tir ta a Prince Ruby chu akal zela nakina chuan khopui pakhat mor fem hi a thleng ta chuta chuan ru pakhat hian chang alo siama chang phut te chu apol tur apol pa chuan anuya a me pa chuan a trap le thina Prince Ruby chuan kanu enga tinge inuya I tra le a tin avazota chunu chuan a chan chu voin hian ka fapa a thi anga ya he khopuya hian thring ei oma chu hring ei chuan ni tinin tlangwal pakhat a ron ei thina
voin hi ka fa pa chu a zan ri ata na impact ni ania chuwang chuan ka tap ta ni atia Prince Rupi chu anui ta a hring ei chu thatin chu khopui chu hring ei laka tanga a chan chhuah tur thu a hrila mahse chu mi hma chuan chu nu chuan a ina amuta phal sak tur ania hring ei alo kal vele kai tho ngei turin ati boka chu nu chuan chu enge ka ta na thatna that mai don si cha ti chuan atu ka fa pa chu a that tho don sin mi khwal pa I du le vamu ta che ma se ka kai tho lowang che atia Ruby Prince chu anui le maya omje omlo kanu hring ei chu ka beyang min kai tho don si lo chuan in hmuna tur hmuna chuan kalin ka vamu jok mayang atia khopui get lampan chuan a sakor chuan a pheita a sakor chu thingkunga thunga ti chuan a buzala tui tak chuan a muta a nakina chuan hring ei chu local ta ma se thomeng ma hrelowa tu ma hmu bok si lo chu khomi te chuan adu ti hlotian saklovin an in biak remna dan chu tilowa a hriat chuan phubalak atum ta ni ma se chu ti vele chuan Ruby Prince chu alo zuang thowa amu ha dam to bok nen a ron har wang wak to mai boka chu hring ei chu alu tan saka a kut te chu hmun thuma tana khopui gate a chuan atara chuan ru pakhat ina chuan let le in hring ei tha to thu a hrila ina chuan lutin amu hi le ta a khuchung mi ten hring ei lu le kutte gate a loin tar an hmu chuan hring ei chuan phubalak atum na man ruwa an ngaia lau tak chungin lalpa hnena chuan tlanin an va hrila lalpa chuan mi pakhat fapa chu hring ei tlai chaw a tang mai tur chuan engtin emaw fin kherek a chhuah ni in angai ta a ti chuan officer te nen chu nu in lam chuan panta an vakal chuan chu nu chu alo nui na lo zai vela lalpa chuan rum fe hian engwangin nge nui a han tia chu nu chuan kanui chan chu lalfapa tuna ke in chunga bu hil hian hring ei a tha wang ani a han tia mi te chuan alo chan da chu mak an ti hle mai a ma sila hring ei lu le kut te chu an en chian po in atak chu ani ngei sia ti chuan lalpa chuan khonge chu lalfapa huai sen do tui takamu hil chu in han hmu teu atia chu tlangwal hmel thatak a han hmu chuan a hma al in atanga hno chhuah kha ni ti a hreta a prime minister hnena chuan he tlangwal hi englaw man nge ka pekang atia prime minister chuan rang takin ifanu nupui tan nei tila ilal ram chan ve pe bok la a thil ti te ngei to chuan ka soi tam lemin ka ring lo atia ti chuan Ruby Prince le lalfanu chu in nein lal ram chan ve chu pek ani boka ma se chu pasal nei thar no pang tak lalfanu chuan a pasal huai sen tak chu hmangai hle ma se a pasal hriat chen lo na chuan a mol hle maya lal ina hmeichhe pakhat la chuan ram local na soi tur po nei lo tuma ka unau pa ka chungte ti tu po nei lo tu hmel hriat ma ni lo alo ti box si nen chuwang chuan ni tin mai hian a pasal chu tu chiang nge ni a zawt thina a zaw piang in Prince Ruby chuan tu tak du chu min zawt theilom hemi kher ni lo hi tin a chang thina hei kher hi chu isha tur ani lo ati thina ni ti chung chuan lal fanu chuan a zawt renga a chang le tap chung te na zawt thin boka ni khat chu lui kam kianga an din dun lai chuan lal fanu chuan zoi te hian min hmangai chuan engnam nge ni min hril nge yang a han ti le a ti chuan Prince Ruby chuan tuya pen lu pa chuan du tak thil dang min zawt la hei kher hi ni lovin hei hi chu isha tur ani lo asin a han tia lal fanu chuan adop chuak thei donin a hria a min hmangai chuan min hril te a ti le a heti lai hen Prince Ruby chuan tui chu a khup thleng a dai to a du tak hei kher hi chu isha tur ani lo asin a ti le a chu lal fanu dil chhut tak chuan a zawt lui zela Prince Ruby chuan tui chu a kawng chin a dai to a hei lo hi adang min zawt thei sin a ti le a lal fanu chuan min hril ro a ti le a chuta le rule rangkachak lal khum Ruby arsi chu tui atang chuan lo thleng chhuakin lungai hmel em mai hian tui phone a chuan a pil bo ta a lal fanu chu ho in lung che em in a trapa a thil dil chhut vel lut to ka wang chuan an chia te in lo thul chu chuan a pasal hmel tha le huai sen
anut bo adi sia azong hmui mo a omna hria anom chuan lawmana rang ka chak pe ka tiama ma se ni tam takaral hnu poin engma chanchin a hre si lo ti chuan lal fanu chu a tana sata wangin amit tui al chuan a chia dang zo ta vek pe ni a to pa chuan du pakhat kut huna lam thin hian lal fanu hera chuan ni zan chu thil mak deuh mai ka tonga thing fomin ka chuaka ti chuan thing hlima chuan ka ha chawla ka lo mu hil ta ka han har chuan a lo enga zan emo chhun emo ani wang po ni lovin chutia maktia ka en kwal vel lai chuan rul kwa tang hian mun phiat tu hi lo chuaka a mun phiat chuan mun te chu a phiata chuti lai chuan tui chawi hi lo kala mun phiat tu chuan a zuia chu tui chawi tu chuan lei chu tuian the that thata chuta chulai chuan mi pahnih hian carpet an lo keng chhuaka carpet man to de hi an ron pha an kalbo le ta chutian thil buat sei lai chu maktia angai na hrelo taka ka um lai chuan rimoi ri ka hreta ti chuan rul ko tang chuan tlangwal thatak tak an lo chhuaka an zinga chuan pakhat tlero de sep sep te in chei hi a lo chhuak ve a an lalpa ni om tak ani chuta rimoi tum tu ten rimoi an tum lai chuan tlangwal te chu pakhat te a lo thovin lalma chuan an lama ma se pakhat a chala ar si sen wa chu a lamna a adangin a dam lo hmelin a chauh hmel khop maya chu zong chu ni mai ka soi thei chu atia a zan le chuan lal fanu chu lam mi nula nen chuan thingbula chuan vakalin thingphena chuan an biruta eng thil nge lo thlengang ti chuan an ha tarana rin ang ngei chuan chhun eng emaw zan thla eng pawh ni si lo chuan a lo eng takal maya chuta hmun phiat tu lo kalin hmun a ron phiata tui chawi tu chuan tui chu an theh kuala mi pahnin carpet an ron pha a chuta rimawi a lo ria an lo chhuak tan ta lal fanu thin chu phudup dup maya lal fapa a chala ar si sen wo a hmu chuan a pasal nge ni ti a hreta a dang em a alam pawh chu angai poimo hmel poin a lang lova ti chuan lalhma an lam te an zawh chuan eng chu a thim ta a lal fanu pawh thawm dim takin a haw leh ta a zantin mai chulai hmunah chuan kalin in thil ti vel chu thlir thina ma sela a pasal nei let le turin ma sawn thei box si lo a tap ni tin mai ni a topa chuan lammi nula chuan lal fanu hena chuan lal fanu ti dan ka hreto rulal chuan lam hi angai na lutuka chuti chung chuan a hma chuan mipa chawan lam thin sia a hma chuan hmeichhia lam ta se a lawm viau mai thei sin tunge hria a lawm awang chuan chu nula chu a duh a tih hlawtlin sak duh mai thei sin kawati chin min phal sak ro atia lal fanu chuan nilove ke hian I hnen atangin lam chu ka ziranga ke ma nge in ti kan tum zawk ange atia ti chuan lal fanu chuan lam chu a zir ta a reilote a chuan a zir tir tunu makti khopin a zir tir tunu aya thiam chuan alam theita ani ang reng alam moi le thiam le nal an lo om ngai lo a han chevel reng reng chu adik thlap mai ni ti chuan puanzai sin mawi tak silver a chei tial le alu khuna puan lunghlua chei te chu a in bela thin phutup dup chuan thingkung bula biru chuan a lo ngak ta a hmun phiat tu tui theh tu carpet phah tu te le lam tur te chu a in dawt chuan an lo chhuah le ta ngawi ngawi a ruby prince phei chu a hma ai mai in a hlim lo hmelin a dang le zuala a lam hun a lo thlen chuan a han tawi khawmuang dewa a lam chak hlol lo ang mai hian ma se chu ti vele chuan thingphen atang chuan hmeichhe hmai khu tlero a tlero belte wanga de sep sep chu lalma chuan a ron lam ta chu tiang reng a lam chuan la hmu ngai lo an zawai mai chuan thawk chang pawh hremang lo chuan a lam zawh thla chuan an thlira a zawh vele lalpa chuan o hriat lo lam thiam nu I duh min dil te I ta ni mai a ron tia lal fanu chuan mi pakhat atana ka lam sak chu min pero ti khan a chang ta rulal pa chu thina rim hmel ta hle maya amit te chu a de sawt sawta dignai nei mi a lo lam thil min dil ani thu lo tiam hasa lo pheila chuan ka that ngal nge nge che hruaila kal ngal ro atia rang lut tukin lal fanu chuan prince ruby chu a hruaya a tlan chiat pui ta ti chuan hlim takin an om ta voi tam tak chu lal fanu chuan a pasal chu
tu chiang nge ni chu zo achak thina ma se aka chu aveng him ram ram thina ni kha zong kha ani e